imo mami shinglun chuan khovel khata kan chena rem ti talawa du reng wang ni lovin shinglunin du thlantur min pek lawa wangin po chen kan ni ta a nang chel tur khan thei top kan chwa ti sha ti ro khi na khan kan chel chelawin aman lela kan thei tok atok zo lo kha poi kan ti sin khi na wangin min thi san mala shan reng na ero chu achel be rwala ni lo ikal san hun ruwa khi no kha zo ani si lo ifatale unaw te hian kan mamo zia che isya ti ro engtika emu chuan khovel hian kan tan khovel thar a her chwa pui ve ma na ti chu kan be seina ani chen a chang chuan be se bowa be se tur kan zong ni in ka sha chen a san chu isul nu le lim thla hian be se na min pe miau sia thi na ta kan thole huna thi na chuan min chel bek to haula wanga achak na chu ne ina omang ti hi kan be se na ani thin